kumsang khazakua somkua pakua September ni somzi nga chuan Sepharsville Kentucky a cheng dison chungkua te chu an boi hle a Sepharsville hi Salt River kiang maya omani a kumsang khazakua somkua pakua kha chuan mihring sangriat bel chau an la cheng ani chumi tukzi nga chuan etna disoni chu na thok turin a insiam boi hle a apasal mai ka ve thung chuan an fapa te pahnih chu school bus an nan man lo hlavin alo kai tho ve mek boka an fanu Jessica kumsom pasari mi ve thung ero chu motor a khal thiam to awangin ama in karin akal mai thina chu wangin kai tho ve lovin etna le Mike le an fapa te pahnih chuan in chu asanin Jessica chu ama in an kal san ta a etna chu mini chuan chanu dar khat le chan ve vela a na tho na hmuna tangin a ho a pona Jessica Carlo ding reng chu a hmu a makati dewa a fanu chu mini chuan school kal lovin ina a om ni leng ani lo vek chuan chawhma lam zong chia school akal ani aringa ma se Jessica chu ina chuan alo om hau lo mai le a pasal Michael chu kol ngala Jessica chu school lama a thale thalo azota ma se Michael chuan a thalo thu le na thok tura in a chu san lai chuan Jessica chu ina alamut thu alo soya etna chuan Jessica kar chu han en chianga aril rutin wam lo deuh tur a hmuta nual mai driver seat a chuan Jessica purse le cell phone alo oma a chuata chuan a pheikhawk king a om boka a phone atang chuan number call tum ane ni ti chiang takin 9 le 1 alo in meta chu thila hmu chia chuan etna chuan thil dik lo a om ti a hrethiam ngala mike a call ngala ani po rang takin ina alo ho ngala school lam an han call le a ma se chu mini chuan Jessica chu school lama chuan a in lan mi lo thu in an lo changa etna le mike te chu sheriff department lama Jessica bo thu report tumin an kalta a deputy sheriff chuan Jessica chu ama du thu akal bo ani long mo ti in alo ngai thu tak em lova ma se etna le mike te chuan chungai dan chu a thak anti ema ama du thu akal bo ni ta se a pars le a cell phone chu a ken ngei tur ani thu le pheikhawk po a khing chau buna a kalan rin lo thu in an chang ve zata chumi zan chuan Jessica chu alo ho ta mi lo renga darkar somni pali lai mai a chin hriat lova a om ta ka chuan Jessica chu a bo nge ya nga in sheriff deputies pahnih chu dison chung ko chen na a chuan localin Jessica kar chu kut korpo bun lovin an en fia ta a ma se en thuak bak chu evidence dang hanzon tak a om lova sheriff department lama tangin engma malak chun zom na nei ani tak lo wangin dison chung kwa chu an ngai dan ani tawak big lova media lama an chuan ve ta a sheriff department lamin an report an bo zui that lo dan le investigation an kalpui mu mal lo dan chu an lung oi pui lo zia an puang ta piak mai le chu ti lain an chung kwa chuan Jessica zon na chu an thei angin an lo chun zom ve zel tho boka Jessica patea Stanley Dison chuan luimong lamte zon ve hrim arota Salt River bulvel te chu an han zong kuala ma se engma an mu chuang lo Jessica bo atanga reivak lova azan khatna chuan Jessica u nau pa pakhat jok chu pona achuaka Jessica in tran pui na ngena a aw vak thom ni om tak a hreta Mike chuan a shotgun ala chuaka Jessica zong tura chua atum ta a u nau pa Stanley chuan lo hmu in eng thil nge theng ti azo chuan Mike chuan thilom zia chu a hril ta Stanley po chuan Mike chu zui ve in Jessica zong tur chuan an pahnih chuan an chuak ta ni an omna tanga hlavak lova chuan kang mei chuak an muta chualam pan chuan an kal ta nga la an then ompa David Brooks Baki tia an ko mai thin chu thomhno then khat a hal kang lai an va mu Dison le Brook chung ko hi an inkar a tha em lo nen
Mike chuan Bucky Brooks chu a ring hlela a chan po chulai hmun vela chuan ama chau hi Jessica an zonna konga pui ve du lo le a in le avel en fia ve phal lo om chun ani awang ani Mike chuan Sheriff Department lama a report ta a Sheriff Department te chuan chu kang mai chu ka wang chuan Brooks in le avel chu dap phalna an nei thei pha ta hlau maya an ui fing ruang zong mu thei chi te chu hruain an han en kwal ta a kut kor pahni mihring taksarim nam an zong mu tanol maya ma se Sheriff Department lam chuan chu ringo chu Brooks aman nana evidence thatok ka ngai lovin an zu zi pui le ta a chu thil chuan Mike chu Sheriff Department laka chuan ati beidong le zual le a Mike chuan FBI lam be popin an tran puina adil taroi mai ni FBI lam chuan an agent then khat teron tirin Jessica Carr chu an en fia le ta a helicopterin an zong pa reng boka Bucky Brooks a in le a che vel te chu an zong reng boka a chek ina chuan Jessica thalak an mutanol mai le September ni somni pasari Jessica bawatanga ni som pasari aliam hnuwa chuan nu pakhat chu Mount Washington Kentucky atangin Sepharsville lam panin a in khala heng khuwa te hi mel som vela in hlat an ni luimong lama tlan mek lai chuan asir lam dewa thingkung bula chuan thil mak deuh amit la em mai awa muta a chu thil chu enge ni hriat chiana vayan fia turin kara tang chuan a chuak ta awa en chian nak chuan mihring ruang alo ni reng mai le rang takin police a call ngal thuaya police te chu a hmun an thlenga an en fia chuan a ruanga tang ringo chuan tunge ani hriat mai thei ani lova ma se Jessica di soni ruang ani ngei an ringani FBI te chuan ruang an hmuna hmun chu tu matlo po phallovin an sil veka forensic team te chuan investigation chu an tran ta ngala Mike le Edna te nu pa chu an kola ruang an chhar thu le chu ruang chu Jessica ani an rina wangin ron en fia turin an bashil ta a Mike le Edna te porang takina hmuna an kal ngala an ruang mu chu ataksa ata tu pheng phelep le matang chuan an fanu kum som pasari mi Jessica ngai ani ti Edna chuan afin fia ta a Jessica chuan pheikho king le lam abun lova a kuzung tang akim lo ba ka a khaberu chu atliak boka a thi chan takero chu re hlum ani thung medical examiner chuan Jessica chu ruk bo ani ruala tha ani ngal a ring lova ruk bo ani nu ni thum vel chung nungdama ala om a ringa hemi chung hian pong sual ani ba ka nasataka ngai sak ani a ring boka chu tiang thilan han hriat le ta ka phei chuan Mike chu local sheriff department laka chuan alung oi lo le zual le a ma an lak chak tok lo wang le an ngai tha em awangin Jessica chu nungdama an chan chu man tak lowa anga yani chu tia ruang mu ani ta ka chuan FBI te chuan Brooks chu thu an zot fia ta Brooks chuan Jessica chu abo ni tuk zinga chuan konga akal la ya mu thu asoya ma se chu FBI lam chuan an oi lo le a chan po evidence zong chuan Jessica chu akara tanga ruk bawani ti akok vekani a hnuwa chuan Brooks chuan a thu soi chu thlak le in chumi jing chuan Jessica chu a hmu lo thu soi le in zinga chuan anu puinen nu panun an hmana wangin pon lama an chua lo hrim thu a soi le anu pui an han zo chian vele chuan anu pui la chuan chumi jing chuan nu panun an hman lo thu in a lo chang vele boxi Brooks chuan engwanga a thu soi chu thlak sek nge ni ang ti chu an ngai tu buai le Brooks chu polygraph exam an nei tira a fail tange nge chumi hnu po chuan trum ni ngot nei tir le ni in chumi po chuan a fail le ve thawani kumsang ni pakhat January thla a chuan Brooks chu Jessica Dison tha thu buaya man anita ma se man ani atanga kumni chung kumsang ni pathum ma zong chu trial nei ani lova
zela a hun a hmang tlot maya chumi chung chuan prosecutor te chuan evidence om thei ang an lo dap khom ve chara ma se trial an nei na ero defense lam chuan an evidence nei sa te chu nial thak dan an dap ve char boka prosecutor lamin an in buat sai ang chen tho in buat sai ve an ni awangin an tum angot chuan Brooks chu an pu thu thei bik lo en tirnan sheriff department lam chuan Jessica bawatanga ama nena in kai noi thei evidence rang te chu an lo dap thlep hau lo maya perek lui kan man du to lo pon atui ek tura kan kalsan mai ang hian an lo da tui ek vel mai ani ber mai detective chu sheriff department office lama chuan kar ni chung zet chukalin evidence om thei ang te dapin a buai le a ma se a be sei ang takero a mu chuang lovani Brooks chu polygraph exam a voi thum lai a fail ti zong chu anin nga na ani deuh bera ma se chu tiang chu criminal trial a chuan evidence atan arin tlak bera nei thei ani si lovani chu tiang te noi ani ta ka wang chuan judge chuan thutluk na mu mal siam thei ani arin lo wangin trial chu ati to pri ti apuang ta a trial ti to pani nu hian jury member paruk te chu reporter pakhat nen in mu in heta hian jury te chuan Brook chu thiam chantir lama vote an tum thu an soya district attorney lamin Brooks chu tual that tu nge yani ti fia na thatok tak an nei lo wangin eng charge ma an siam sak an ring lo ani chu tia trial ti top ani tamai chuan mike chu ati thin urin angai dan ani lo em maya Brooks chu tual that tu nge yani ti fia tura be that le chu adu le a ma se kum sang ni pathum September thla a chuan district attorney office chuan Bucky Brooks chu Jessica tha thu boya tual that tu ani nge yani ti fia na thatok om lo wangin charge asiam sak to zong po nuk dok le vekin an chua zalen ta a Jessica case chu khar ani lo thunga tual that tu hriat chua ani ma chu honreng ani tur thu an puang boka ma se heta tang hian Jessica case hi are zui tran ta ni kumaliam zela di son chung kwa chu an lunga in an ril ru adam theingang lova malaman pan theimeu lo boka hun har sa le khir tak an to kani Jessica room chu an thak danglam du lova a bonia a om ang khan an da renga mai ka te nu pa po chu in ti thiam lo chawin anin then zui boka anin then nuwa tang hian anin be zui lem lovani bidang po nei to chuang lovin an pahni chuan a hrangin anom ta a kum som zet aliam ta kum sang ni som pahni jun thla a chuan sheriff department chuan case lui chui chua lo riral mai lo omte chu chui turin investigator Lin Han an roi ta a han chuan Jessica case chu ama saberatan a khoi ta a Jessica case a chuan van doi thak tak mai in evidence mu tur atam lo hle maya sheriff department lamphe chuan kol mu mal an lo nei lo shima a om ang chun Jessica purse a phei kho king le a cell phone te chu a chung te hne na an lo pelet vele vek to zoka chung te chu detective han chuan a chung te hne na tang chuan ala let le a chu ti lai mekin Bucky Brooks a defense lawyer chuan chu case chu chui chiang turin private investigator alo ruai ve mek boka lawyer chuan file zong alo da thaveka chung file te atang chuan detective han chuan Brooks chu engwanga polygraph exam a chuan fail nge ni a hre chiang thei ta a Brooks chuan ril rulama chian lo na alo nei rang maya IQ po 61 chau alo ni mi in hetiang level IQ a hi chuan mental disability an nei thina polygraph exam anei lai po khan an zona om zia kha a hre thiam lo ani lo vek chuan chan dan tur a hre thiam don mi lo ti na ani a khatia a fail chia khan le lamtan amarin hlel theina tur evidence thatak alo ni vele chia boxi a chutiang ani ta ka chuan detective han chuan Brooks chu tual that tu ani aring thei talowa
Brooks an rin hlel theina tur evidence dang thawmhnaw a hal kan le a in bul hnaya kutkor le mihring ruang tawih nia an hriat pawh chu chung thawmhnaw te chu Jessica thawmhnaw nge ani tih fiana a awm chuang lova khoi forensic evidence ma fiana a awm lo baka thawmhnaw hal kan chu dan phal lo ani miaw lo wangin chu pawh chu evidence a hman tlak ani le lo bawk kutkor pawh chu Jessica thina nen inzom na nei ni ta se engwangin nge Brooks chuan a hal ral tel ve ngal lowang chu baka kha kutkora khan Jessica rim engma nam ha awm lo boka thil troi rim an hriat pawh chu ram sathi troi rim ani a ring ani chu tiang chu ani ta ko wangin Brooks chuan Jessica chu a that nge ani tih fiana chiang tak a awm tamia lo ani defense file ah chuan suspect ni theidang an lo chin chia hlau maya chu pa chuan Jessica drug dealer ni in a in soya ma se hepa hi Jessica tha ani lai vel hian tan ina a awma wangin thu pawh an zawt fia lem lo alo ni a detective han chuan chu case boy puinan kum khat top a man hnu chuan tanin enkol tu pakhat chuan Jessica case ah chuan a hriat duh zawng tur tak information a nei thu aron hril ta hlau maya chu pa chuan han a hril dan chuan tan in a tang ve to pakhat nen chuan sel pakhata anom dun lain a tan pui pa chuan Jessica a tha thu a soi chuak ni in a hril ta a chu thu hril tu chu li ni in li chuan chu khesa midang ina an hriat ve mi lo thil a lo hrenem na sakho maya Jessica chu ruk bo ani atangin ni engemoti chung chu nungdama ala om thu le chumi hnu a tha ani thu a soya a that tu chuan a tha chan chu engdang ni lovin Jessica chu angai zong tlat maya ma se Jessica chuan ngai zong ama ang rual tleirol te anei tlat mai chu chu a thik ema wangin a that tamai ni in a soya ni chu tual that tu chu tu dang ni lovin azel tan na hmuna tang ve mek Jessica patea Stanley Dison chu ani thu a soita piap mai Stanley hi Jessica tha ani atanga kumsom thumna me chenau pang kumsom mi le kumriat mi apong suala wanga zel tang ani a pakhat jok pe hi chu a u nau fanu ani jok hialani Stanley hi Jessica an zon laya luimong lama zon rotu kha ani a Marcelli chuan hei pawh hi Jessica chu a chung ten an hmu mai a hlo wangin an hmu lo na tur lama a hruai koi mai ni in a soi Jessica chu ruang an hmu na bul mai check ina chuan a thuk ru a he check in hi no pang hovin in khwal lem nan an mang fo thin ani li chuan detective han hna chuan a thu soi chu thu dik nge ani ti fia nan an du phot chuan Jessica ruang an hmu na bul thingkung hnaya chuan Stanley chuan Jessica thil then khat a phum thu a soya detective han le ama team tele Jessica naw mi pa pakhat telin chu hmuna chuan an vakal ta a ma se engma an va muta chuang lova beidon san mai tumin chu hmun chu an chua sana Jessica unaw pa le detective han te chu kar pakhata an chuanga chuti an tlan mek lai chuan Jessica unaw pa chuan check in an in khwal lem thin na chu a hre chuak zoka chu check in ro san to chu en fi hrim tha in a hria a an kir le ta a chu ta chuan bed sheet an va hmu a detective han chuan chu bed sheet chu Jessica khoma bed sheet nen a in ang hle in a hria a Jessica te in lama a room en chiang turin rang takin an kal ta ngalani Jessica room chu a om lo atangin kumsom pali lai chu khoidang lam lovin anga in an lo lada renga chu be si chu Jessica be sin nen a in ang mai po ni lovin a khum nen po alo in mil thlap maya chu ringot po chu evidence pakhat chu atling to hrim ani chu ba ka li chuan thudik ngai a hrilani ti an chiang taboka han chuan Stanley chuan Jessica chu kum engemaw za chung chu mi pat mai chian na lam rong kain alo khoi thin ti a hre thiam ngal maya Jessica in ngai zong anei ti a hriat vele Stanley chuan a thikin a thin rim le a chuti lai kara Jessica chuan a chunga a thil ti thin chu mi puita hriat a puan chua alo vau ve sek bok nen
Jessica Bozing chuan ama chawin ina a om ti hria in Jessica kara alut tur chu awat tham chuaka Jessica chu ina tlan le in aruma chuan Stanley chuan nang chingin khota thlak nuwa a khaberu ati tlia saka besi chuan tuamin ina tang chuan aput suaka a motora da in check in hlui no pang in khwal lem nana an man thina chuan a hruaya ta chuan ni thum chung chu nungdamin alada a heti chung hian pawng sualin a ngai sa a arigrap reng boka na to pa chuan a soi sa hlum ta nge a arwang chu a pai ta ani kum sang ni som pathum omtrobar tha Jessica tha ani atanga kum som palina chuan Stanley Edison chu Jessica tha thu buaya thiam lo chan tir ani a heti lai hian ama a me cheno pang pani alo pong sual to te awanga atan hun chung tur chu atang zo trep to nge a Stanley shemna tur puan ani hian a unau pa Jessica pa ni bok Mike Dison chuan a unau pa Stanley chu death penalty hiala shem a phuta ko chunga hian Stanley hi an ma ni chung telam chung ko pathum lai mi te chuan an no pan laia alo khoi thin thu anon au chua puya midang pahni point an no pan laia Stanley an apong sual thu anron sei chuak ve bok ti chuan Jessica tha thu boi baka no pang dang panga lai mai kum sang khaja kwa somsari pathuma tanga sangni pahni in kara alo khoi chiat te awangin a shem na bel cha ani a ti chuan a shem na zong chu bel khomin kum som ni tang tura a chung thu rel ani ta a kum somruk pathuma upa Stanley chuan Frankfurta Kentucky State tan ina a huna mang meka kum sang ni som ni paria December parolin a chuak theidon chawani kum sang ni somthum pathum August thla kum som sari pasari mi ni in azalian theidon chaw bokani Jessica no etna chuan Stanley an chung ko chunga athil ti awanga ni tin hreom renga hun a man laia zela thumai maya hun a mang chu hriat thiam har ati thule an hremna chu na tok lo ati thu soin Jessica pa Mike point a unau pa Stanley chu zela tanga alo chu hun alo nga reng tur thu a soibok he ke sa hian thil dang in phum ru alo la om renga chu defense case file a chuan thu hretu dangin Stanley and Jessica atha thu apuana le khathon alo om rengmaya Sheriff Department le District Attorney Office lam point he le khathon copy hi kumsa ni pani malam Bucky Brooks an trial ane hun an nga lai me khan an dong ve a ma se an lo no lani heti lai hian he le kha hi lo no lovin lo bo zui sela chuan hei aya ma hian he case hi an ching felanga Bucky Brooks po trial nei hun hakin kum ni chuang lai zel thima alo thlonin hun a mang lo tur hi ani a